Voi na chuan The Westworld movie kan chun som lenga episode masa khan jailor ta ron thole thule pathian te nen in ben tum thu kan thli khau towa Woi 7 le king chuan pathian te Dark Soul thu hnuai anom du chu thila thlak takani thu ron soya jailor chu pathian pathum de zinga phatsan tu ani thu soibok jailor chuan pathian masa te po an sa lo wang chuan a thavek tur thu soya ma se sa jina chuan senior te chu hroi tu an ni ngot lo thu le junior te po zui tu an ni ngot lo thu soya pathian te chu dikle zom taka nung tur an nia thil diklo ti tu te chu zui tlak an ni lo thu soibok chuti lai chuan emperor fel jok po chu ron thleng ve a ma se jailor chuan a chak zia khe chine ma wangin pathian te ho chu zuam hle a betum lai chuan tuemo hian a kuta palhan ron pe a ron pe tu chu u ko nga lo ni in lunga chan tir khan a thilo lo ni jailor tin mon ki kinga thilo ti khe chuan makati hle a u ko nga che dan chu Dark Soul te chuan an hne hle ni ti chuan u ko nga chu zong len taka in siam le a jet king chu be chun zom ngal bok u ko nga changna mu chuan jailor po chuan makati ve hle a jailor tin a thi chu ka mu chuan a thin rim hle a apuar la khomin beilet ve tuma ma se u ko nga chuan a lo hlau bik chuang lowa a chan chu gai taka mu thila wangin tu hnuam mi te beida na khria ta ring lo ani u ko nga chuan va bei phei tu ka khilin pathian te le Dark Soul te chu anin beile ta jailor po chu lo mai lo in West King chu na takin avan neka sipai te chu apai leng mi bok anua erlanga fapan lea apuar chaktak chuan faka pin erlanga chu lo in dang ve a ma se van nek clock le lop bok atota chuan sajina chu va target lein sajina na lo mu chuan a magic mangin a lo phuar vele ngala ma se maktak main jailor chu osam takina tal chuak theya chuti lai chuan erlanga khana ron bei vele thuta ma se jailor chuan olsam takina lo khoi fu le theya sajina khan ron bei vele in a move chakber pol mangin a ron beya jailor chuan lo dang in apuar chuan lo kap len feya sajina powar chu olsam takina hne the ani u ko nga chuan lo mu ve in lunglian takin jet king chu han voma jet king chuan lung chu lo dang ma se u ko nga chuan han chum thlasuya jailor chuan zong mel chata ka om tia thengil thu soin u ko nga chuan ading changzok ani tur thu soi ve thunga chakta ka vatlan phein jailor chu awan nek zata jailor chuan aron kholet ve tana u ko nga chuan a thei topin a lo bum ve bok ma se anu chuan a kho fu theya jailor chuan a powar chu sem darin Dark Soul sipai te chu an chak pha hleya ma se voi le khata
divine power chak tak hian ron chuak thuta sasina po chuan chu eng power chak zia chu lo hre thei bawk a re deuh nu chuan a lai taka pathian nu pakhat hi lo dinga chu nu chu pathian masa pathum te zinga mi baolingi kha lo ni van sipai ten an lo hmu chuan a power chak taka wang chuan makan ti hle a tu nge nian hre lo ani mase sasina chuan chu pathian nu chu pathian masa pathum te zinga mi baoling ani thu lo sein tu nge ni an kheta ni baoling chuan jailor chu apapan hnaya vanram boina in rol to lo turan in tiam nuwa jailor chu alo in rol le wangin alungoi lo hle ni athu tiama bo cheta wangin ani po chu in dona chu na tel ve tu thu asoya jet king nun ron na chu ain liam thei to lo ani jet king po chuan pathian nu chu lo hlau pik lo hle a an boina chin felna in malbe puya chouzi ngal bok pathian nu po chu lo in ring ve khala anin beita ni mase chakjok mai thei loin anin ne tok hle a jailor chuan a power chak ber ron mangin pathian nu po chuan a lo mang ve a masen power chu boro ka chuan a tham ral veka alo mutu te chuan makan ti hle ni mi pakati thlona manga ron thlokin tok to turin a ron tia chupa chu pathian pathumna tran big nei lo kha lo ni an lo in do buai le ta ka wangin chu pathian chu lungoi lo hle a tu nge bultran ma satu khriata du ni pathian masa pani te chu alo thena wang chuan an lom vak mel lo hle a moral god an ti chuan in do na chu atang kai lo thu sein an vai chuan pathian vek an ni a in ngei taka om tu ran ni thu ron se ni in ngei taka oma vanuam tak din turin a ron tia mase u konga chuan a thu soi chu ne to in pathian ataka ni thu ron soya dark soul mi hringte thin tu te le pathian te in ngei taka chen ho chu thil theilo to pani thu soya a thu ron soi zong zong chu a thla ka ti hle ni a thu soi chuan moral god chu ti thin rimin u konga chu zuk phuar beta mase u konga chu lo chak ze ka wangin ol sam tak na tal chuak thei ani u konga chu thin rim lak lo ema wangin pathian pathum na chu bei mai tuma mase pathian nu chu na lo beng dai thung u konga chu tong zelin tu na pathian ten man lai pathian te chu an hlaw ani mai theya mase ni chu nga tan ma ti ve lo thu soin jailor chu vako ka ek luka ba ka ngai lo thu so ani athu sei chuan jailor chu ti thin rim hleya pathian pathum na chuan ngai dan ron nein u konga chu thin chet ema wang le mi zana nei lo wangin an boina chu chan bera ron puwa an boina chin fel theinan u konga chu thi tu ra khrem ma rotani dark soul ta tan chuan thulom om ania wangin athu sei chuan lo pom hleya mase pathian te chu an ril ro puai hle thung a chan chu u konga khan a puina sa to em wang ani mase u konga chuan lo hlau bik loin a to phlenga lo be le tur thu soya chuti lai chuan sasina kha ron tong chuak vein pathian ni na tang chuan a pan thu ron soya a chan chu pathian ten mi hring te thin tu dark soul ta nen in rem nan siam ani chuan pathian ni chu thil za thla ka ni thu sein chu tiang thil chu van ram dan kala ni thu soi bok u kong a chan wanga ron soya nga in moral ko cholungoi lo hleya mase sazina chuan u kong a chan tum wang ni loin kum sang chuang po liam le ma se dark soul ta chu a thopui lo tur thu a soi ani in rem dan du lo wang chuan moral ko cholungoi lo hleya sazina le u kong a chu an pat nia ti hlum turin thua pe ani
mà sẽ erlang akha ron ding chuak vele in sajina le u kong alama tang tia ron tilanga is le West Haven le king tepon an ron support ve nga la Emperor thazok po chuan Dark Soul te chu an thopui lo tur thu sein sipai te chu an ro buai to hle ni thil than dana wang chuan pathian pathum na po chu mangang to hle ya bawling chuan tuna wang ramen kol tu pathian ni mek ten ngai dan an siam thei thu sein an ngai dan chu za saka ngai thu asoya mase pathian pathum na chuan pathian te kara indona rap thlak tak a chuak leng tia hlau hle ni tran big nei lowa moral ko ta om thin na chuan chuala ti huang tau thu asoya moral god po chuan soitu ka khreto lo ani indona chon phumpel theidon lo tian khret chuan jaitlor chu in ring halin a ho te chu be turin thua pe ya pathian te po chuan lo in ring ve ngal pok u kong chuan Dark Soul ho chu ava be phei mi mia anuwa Dark Emperor kha va muwa sui thina wang khan ala lungoi theilo wangin va be tum ngal pok indona chuale wangin moral god chu alo mangang le to hleya indona chu ain liam to lo tur thu ron sein apo chaktak aron manga chu chuan vanram chu ati khichat ta ni Dark Soul le pathian te chu in ngei takan chen ho theilo wangin vanram chu mun nia thena ti chuan eng pathian te le Dark Soul te chu in ti boi loin a khan ve cheng turin a khilani chumin hu chuan jailor chu vapanin athu soya po chiata eng pathian te be le chuan eng pathian te lama atran tur thu soya jailor po chuan athu soi chu alo pom ve maya mase eng pathian te chu la tha vek thowa tumani mase u kong chu Dark Soul te laka ala thin rim ema wang chuan indona chu la kham lo hleya Dark Emperor chu atlan bo thailo thu le ala ron be le tur thu khilani bawling chuan alo beng daya mase u kong chuan Dark Soul te chu an thi vek ani lo chuan in rem na awm tak tak thailo tur thu soibok indonan chaw san ta ka wang chuan pathian pathum na po chu lom hleya thil thata ka ti ni na khriani mase bawling chuan an boina chu achel khotlai mai thu sein pathian patni dudan inang lo tak te chu indo lowa nom reng theidon lo thu asoya mase moral ko chuan indona son tlai po chu thil thata ka ni thu asoi ve thunga malam huna thil kal zel dan tur chu malam mi te nan ngai tu tur thu asoi ani Light Emperor khan thu lo sein pathian te le sipai te chuan rinom takan lo be wangin a chuan zia thu khila rei tak chung asura a amuthil nuwa an puina wanga vanrama le theiani thu aseni pathian te po chuan an zana an lo hlan ve boka an emperor rinom takin vanrama en kol le thei chu an lom hle ni pathian te chu phim khur tu ra khilin Dark Soul te chuan an ron be le thei reng thu soya tuna phe chuan ma ayan chak to ba ka Dark Soul te chuan tu tok chin an nei lo wangin ron pe na hun ram chang an tap reng tur thu soya van an ven him theinan pathian te chuan rim takan be ngai don ani chumin hu chuan sipai te chu chol hadam phot turin an khilta ni pathian nu kha ron lang le in jailor tin nge ti selang alo ngai tu meka moral god po chu lo om ve in bawling chu muthil le tu me mazota mase pathian nu chuan jailor ta ron chet le thut the wangin amuthil du to ri lo thu asoya thil kal zel dan tur chu angai chan phot tur thu asoya ni palace chunga chuan pathian te chuan lo ti khoma Dark Soul te chu an la ring zo theilo ani Dark Soul te nan ron be le ni chuan na taka che to tur thu W7 le king chuan asoya pathian nu po chu ron kal vein Dark Soul te arin lo ang che in
midang po chuan an ring big lo tia kha chuaka ma se tu na ri chuan ngoi bak ti thian nei lo ani pathian nu chuan in ring rang turin midang ho chu khila sazina chuan engen ti zelang alo so chuan pathian nu chuan ang thil po ni se vanram sim that le chu ati ma saka ngai thu asoya pathian nu chuan osam takin building che zong zong chu asiam thale vek theya pathian ten an lo mu chuan athil ti theina chu ro puian ti hleya chuti lai chuan sial ho nula pakhathian sazina chu ron panin lekha poimo velan chin fel thua ron soya thilan hre thiam lo wangin puiturin sazina chu ron so mani sazina chuan isking chu mang thain aroma chuan avakala arum chu lo nokin sial ho chu anti tura khil zung zung bok chuti lai chuan sial ho dang pakhathi ron kal lein skhor poimo tak pakhata po thua ron soya alowen kol thatlo wangin sazina chu ngai dama dil ngal bok ma se voi lekhata sazina chu na rek thuta sazina che dan midang ho nan lo mu chuan an lo hlau thong hle ni episode 17 cho top ta ni